episode nung berkan huang khan Tianjin chuan angri budalotas flame thilti thina chu a hlau hle a chu wang chuan han feng chu kalsanin an tol kirta ani sawian chuan iangsan omna hreto in ma setuna chuan harsatna engma a thlen the to lo thu sein zianan academia an kile to dona ti chuan asin in thlakin zianan academy lam an panti kan hmuwa zian chu longchunga thuin hlim takin pil la ya zianan academy an nei to tia chuan iana chuan academy a van long zin chuan atana an hmante chu mak ati hlea a hma ain alien zok hle zirlai le elder then khatte chuan elder su khian lo ho an hmu chuan an phur hle a elder su khian chuan mi big pakhat sawian in hmel hriat tira tuma a soilai mek chuan a hoi pheya ma se sawian zian le po jungle te chu an lo om to lo academy market lama an lo vocal le man to zian chuan an tlan chuak ma chu vane na ani ti asoya chu ti ni lo se chu elder su khian chuan top chin nei lovin zirtirna ape chun zom zelang an nui veka po jungle chu avai khat kalna ni awangin zian chuan khopoi chunga dor pakhat thiltui tak tak ei tur omna chuan phur taka ruai tumin apata atlan pui dor iana chuan a boulder seklui chu atloa kumhni liam to ma se school chu alandan alo langai reng boulder sek hi zianan academia omlaya ianate dinania chuta chuan nula pakhat iazin tier 4 Alchemist chuan weather pill anti chu alo refine meka atelen chuan chunglai zirlai omna chu atilom tok lo hle iana point athilti dan chu ron sui selin adik lo aron rila iana soisel na awang a thinrim takin zinlan chuan tunge ani hriat phuta iana chuan flame ven na thazok chuan pil chu ati chak zok don ti a saifia boulder sek zirlai te chuan sawian ani na hrelawin an sinia zinlan alo soisel ve ngot awang chun an lom lo hle a iana chuan u zia le u hau te chu azong ti a hrila zirlai te chuan mak an ti hle sek danga tang ron lut ani an ringa chuti meklai chuan u zia le u hau te chu ron langin iana chun ron bei thuta ma se 3000 lightning movement mangin olsam takin anon pen a chu lo bum saka u zia chuan boulder sek mo phurna zong chu an kawa anu chia thu ron soi chuakin mi zong chuan hei hi tu dang ni lovin boulder sek din tu le zian academia mi huai sen le mi hming thang sawian ani ti an hria chuan an ngai sang kher mai u hau chuan ianana a chan chuan nu atang khan a training na sa hle ti asoi ama chu insual turin a challenge sa u zian en chuan beironin an nei zong mangin bema se blood slash le ghost snake slaughter technique te po tiamin sawian chuan olsam takin alo do le ta atan har satna atling thamlo zirlai te chuan iana chakna le thiamna an hmu chuan an ngai sang na samei ti chuan asin chu lo in thlakin thingpuin pa ti hawin an lo thu khoma zinlan chuan a hriat lo awangin ngai damadila sawian chuan a alchemy thiamna chu a fak hlea academia zirlai ni to tlem te chawin atelen ang chu an nei ti a hrila u zi le u hau te chuan in chuang takin sawian a omlo lai khan boulder sek chu academia pol sang ber an ni to ti an soya zirlai thaber somnga zinga chan vi ai tam chu an group a an telti an soi iana chuan an thorim na chu a fak hlea u zia chuan enge ti le tum ti na zot le iana chuan heavenly flame dangzon le atum thu a thila chuti lai chuan moyan valley a chuan sek leader all ground demon ghost chu alo langa han feng chu thumak tak kengin alo thlenga fen iana le elder engmoza chu an thatti aron thila ground demon ghost chuan chu thina chuan sawian a enrol ti a hriat chuan a thin rim hlea zianan academy lamlo lang vele in u hau chuan
sawian chu omreng atumem ti azota sawian chun kumni nuwa lo kir le ma se rei taka om thei to lo thua changin sawian chun elder su khian chu a hmuwa little fairy doctorin achunga demon poison chin chiana chu hun engemaw chen atan sil nima se dozun level chawin a pai chuak kim thei ti asoya elder su khian chu a buai hleya alchemy headmaster chau hian chu tiang thil ti thina chu aneya ma se kum tam tak chung chu azin bo towa a omna chin an hrelo su khian chuan book collection hall veng tu elder pahnih chuan an pui thei ti asoya an pui lo chuan he poison ti thiang hlim nan heavenly flame dang azon angai don ti asoi an bul hnaya lo biru zinlan chuan ain biakna chu alo tharua yana tena omti an thria chuan ron in puangin heavenly flame chungchanga thil hriat anei thu asoya ma se chu chu achungte har satna nen ain zom tlatani piltawara elder seat humhimnan sawian hena tranpuina adila elder su khian chuan thil theilo angin asoi ani na taka chuan piltawar chunga lut tur chuan tier 7 pil refine thei angai ani zinlan chuan sawian hian chu tiang level chu ala thlenglo ti apoma ma se atalen chu arin tok thu asoya heavenly flame pahni athunun thei ti a hriat awangin apui le nan zinlan chuan thuron pakhat aron peya 3000 burning flame piltawar chunga da heavenly flame thonthoro pui tak chungchang ania sawian chuan angai ven hle he 3000 burning flame hi heavenly flames zinga pakuana ania apu bone chilling flame ain achak zoka bone chilling flame hi som pakhatna ani su khian chun chu tiang mai al mu chu piltawar ti thindim na mai ani don ti ashira chu chu thil hlom takani ma se zinlan chun thil dang ron seile in piltawar po hian flames thunun tumin a beina sa hleya kum engemaw zat dana voi khat nei thin pil gathering competition mangin a refinement chu outsource turin arua manani he inti siangna hian continental alchemist ro pui berber da chu a hiblu donani sawena pu ya law po in voi khat chu ala a continental flame a hlo chuaka sawian hi top 10 na a omani chuan 3000 burning flame refine turin thlanthei ani atia sawian chun chu tiang hunrem chang mu theina tur ria hria in arel ru a khoi hlea jinlan hena chun achung te chu piltawara seat an nei chun zom zel theinan thei top a chu don ti arila jinlan chu alom hlea achung te muturin central plains a ankal angai thoi don ti arila asin in thlakin yana chu chumizan chuan zianan academy bularam nataka akala cultivate tu mani central plains chu practitioner chak tak tak in akhat ti ashia chu wang chuan invent himna atan man ro tam jok amamo wangani a space ring atang chuan beast maktak ru ro black emperor city auction na alei heaven demon phoenix ru chu ala chuaka fight emperor level beast ania chu ru chu a enfia nu chuan iana chuan glass to tas flame mangin beast ru thla chu refine atumta ani atan don lai mek chuan zian chu alo thlenga arim rim chera phlak taka wang chun aron phun noya la oma hriata wangin iana chuan adolchi vision chu activate flame mangin sakol aura omreng chu ati topa refinement la hian wings atang hian sharp bone spikes alo choka chak tak ral thuam level sang tak siamna ta na thatakani ena chuan aring chunga kut pahnih chu a hre chuaka chuta chuan sharp bone spike te chu a invua chu ral thuam hlom taka a chantir ta ani chuti lai tak chuan zian chuan kut chu aron la ral thuam ala nei lo awangin ata turni na sei iana chuan thil hlu le wang takani thu ase ma se zian chuan
du le le chum do chu sak tum ro atia ina chuan hun khora la du lova in hnial bel na tur om lo ti soin zian chu akal tirta ina chuan a heavenly flame mangin BTTH essence chu a refine le ta voi le khata tharau lam chakna na satak chuan bis ngai tu na ram chunga a hroi lu ta chuta chuan bis tharau lian tak hlom tak athisen mishing mei mei hne na hlan du lo chu ina chuan ama chhon ta ina invent himna chu aron tike som veka liam tur chungin ina chuan a fallen heart flame chu a tha bis chakna form chu ati se theita ani bis chuan aral ma in Heaven Demon Phoenix clan te chuan phuba runlak antum don ti asila yana chuan a hliam te chu atidama a soul power pon na satakin ma ason ta ti chuan bis taksa refine lama akir le ta akuzung trang chu asia athisen chu bon wings nen azom khoma ataksa nen chuan chu bon wings chu ain zom ta wings thar chuan a purple cloud wings lui chu a thlaka ma se yana chuan na ati hle na takni ma se he hian thil ti theina na satak a thlen ani tuna chuan sky ghost 9 flying wings mangin a speed chu na satakin a chak bela a thathar neya chuan lung oi takin sawian chu anui suka episode chu heta hian a top ta ani episode lo om turatan like le subscribe kha thengil lawila o